Ale chi bai le vek ule tun tuma chuan thon thu ngai nom tak mai kan ngai thladona the cabin ti ani a he thriller story hi angai nom khop mai min lo ngai thak sak le theu don nia he thon thu ngai nom tak mai min zia sak tu hi Ruata Vuite ani remi soma I som hi chu kalunga oi thei lol lo karma sa loka kan in then ti I renga karil runa po aladam felman lowa iti makkati top theilo Rebecca I chuan atimol mola kasoi to kha somanen in then theinan ma roi khan a rai ruya achat thalai chu fopin thla in lak tira ibeka thalak chu ada ta ani kha keipo hian ka hre chiang soma hian engatan ma ro hi atilo Christmas chol ipute huana kan mangdon ti hi engtin nge moni alo hre ruwa chuta chuan in inkar chhia hi siam thatnan adu ani remi chuan alo ti a Rebek oi du mi asu soma a som chan te chu ka reng soma a local chuan rina a local ve ngei dona remi hian rina hi adu lutuk hi a thi chil lo chau ti ka reve veka chuwang chuan a som ve ti a riat reng kimi chuan a lo ti a hit lutuk kimi Rebecca chuan a lo ti a invan sual hlom tak ka thin rimanga ka hole dai mai turania o remi chuan a lo ti a bek helai hi ni lom ni somaten min lo ngak ru an ti na kha an lo la thleng lo ani don hi I lo ngak ang umhiang Rudy chuan a lo ti a Rebecca chuan a motor khat lai chu ati dinga minute nga po an la ding lawang ti chuan somate chu an ron thlenga kimi soilok ang ngei chuan rina chu aron tel ve ngeya mi padang pahni an college an classmate din dale hriat ate an ron hroi tel ve boka khai kan du ain kan tamtama ma ani mo pali chau kha kan ni done mo ti lain Rebecca chuan somate a mu rual chuan a lo ti a nuam don lutuk kan in kop kim chia kimi chuan a lo ti a anui ora in thlenna a rei to em hei petrol kan ron la phei nga la tin motor ke spare pakhat kan ron leitel nga la kan duain kan ron rei pha ni in van zom hlom ve soma chuan a lo ti a ngak rei lo ve kan thleng ve deuh chia ma se toy khomwang to lawang u en laya kan kalna tur mun hi thlen man ram tumang u ti pa in Rebecca chu motora chuan lu atum nga la bek nilo somate motora jok son le nang soma rina le remite chule kimi chuan a lo ti a ni keile kimi hian hejin kong chung nge hian kan cholman tinuam turin bial pathar kan nei man angai ania omzenei takin hriatamel ral pa chuan Rudy chuan a lo ti ve boka keichu ipute huana ama in ka kalve to kha kongpa ngaya kan kal chuan kan thleng tlai lutukang shortcut atang khan kalmayang u kan thleng ma zokang nang le kei chawin shortcut kha kan hria a motor pakhata kan chuan dun chuan somate hian an hreve si lova an ron thleng tlai lutukang kimi chuan a lo ti ve boka du lo te ma se midang ho po chuan an lo ti loi awang chuan phur lo zetin somate motora chuan a lut ta a thalak wang khan min la huwa ti ro voi engzat nge ka in soifia angai don le soma chuan motor khalpa chuan ati a anung si ta rina le remi chu an lo thu a an nui dun ar reng maya atok ri khathil kha chu soito lo te ang Rebecca chuan a lo ti wata chu ti chu min ngai dam to ti na mi in tharung dak hian soma chuan ati le a ka ngai dam chepo ka hrelo we a ti te in Rebecca in soma chu achanga soma chuan thil soitum ni om takin aka han ang le a soma tlan let le lokte thil mu ka nein ka hretlat Rebecca chuan a lo ti a soma chu atlan let le a Rebecca chuan thil mu chu a lo nei ngei mai kong sira hian motor hlui to lampang hi a lo dinga soma chuk ila va en chiang ang miang an motor a chia ni mai lo mo Rebecca chuan ati a soma chuk kher du su motor en son a hlui to ti a hriat reng tuma an om lawang a hnunga tangin rema chuan a lo ti a Rebek kan en chiang du kher ngem nge kan tlan tlangang keipon rema soi kha adik karing motor en son adin na are to melang reng hei khuwa thim chu ani maya kan thleng tlai lutukang soma chuan a lo ti a Rebecca chuan asana an bi zawa dar chu a lo tlai lam hlek to ani kong sira motor ding chu a han en le a ni chuk boi lovin tlan tlang mai ro ati ta a
so ma chuan a motor chu atinunga atlan tan le a ma se minute nga po atlan ma chuan an motor ke chu aron thep tamaya tlan zui ngai na a om talo an pali chuan an chuka an han en chian chuan kongpuya chuan perek hi alo thal rum maya an motor ke pakhat chu perek chuan alo hol thep alo ni an thian te thom an thria a chak mangkheng hian an ron tlan pheya perek kha hril an tuma ma se atlai ta hret an motor ke chu achil thep ve ta engwange ni ang tu in nge perek hi da ang ama chau chuan konglaya om ngot thei lawang mi tu in emo kan chi latan an da ani thei mai lo mo hei wang hi ani nge yang jingkara tang khan kamu thi ain off thlat mai ti in rebeki chuan an ti a an thian te po an ron chuk ta sap sapa nangni po chu engti ziange ni ta hria ta chuan aron ti vata hei konga hian perek alo thal rem rum mai kan motor ke po achiat pha a nangni pon in ron chil ve ni ngei tur ani ma se awan nei thlak love ke spare kan lo keng lo chu so ma chuan alo ti vata ma se pakhat chau ani kha kan ken dina chuan alo ti ve a eng po chu ni se rebeke te chuan a jok hi han thlak phot te u rudi chuan alo ti a ni e han thlak fel se ta hian kan in no khom mai don nia rebeke po chuan alo ti a ma se motor pakhat hi kan kalsan ringot don ti na ami rebeke chuan alo ti ve a chulam chu kalo ngai tu ami alo dina chuan alo ti a bek ipu te huan chu ala hla em rudi chuan alo ti a la hla e darkar ni vel tlan ala ni ang rebeke chuan alo ti thuaya bek helai hnai a hian motor siam na om mial lo mo so ma chuan alo ti a om ka van hrelo e kim kan kal nun ber khan an samek tak tiro an chazo to mai the ni rebeke chuan alo ti a o saklai mek chu a om khale an chazo to ang kan om na tangin a hlawak to lo kimi chuan alo ti ve nga la motor ke an thlak zo chuan so ma chuan ti hian aron ti a motor pakhata hian in no khom vek po kha a tha thawa ma se motor pakhat jok helai muna kan kalsan ringot hi adik berlowin ka sia dinanen hian motor siam na chuan motor ke leitur an nei le nei lo kan va zot ange enge in ngai dan ti pa chuan a thian te ho chu an mel koala an lo pompui hlom khop mai so male dina chu an in khal liam ta a rem ke chu ka ngai a thalo te mai nia perek kha ilo en chiang ve em thi sen ni om tak ka mutel thlatin ka ria rebeke chuan remi bula chuan an ti a mu om po ka hrelo ingai bel mai mai aniang remi chuan alo ti sam eta rina chu aron thowa ram hnuai lampan chuan akala remi chuan alo mu fata rin khongai ikal don remi chuan alo ti fata kan in thiar lok ange rina chuan alo ti a khatia so male dinate in khal suak ta kha thui po an tlan ma in mihring pakhat kongpui atanga ram hnuai lama tlan lu thut hi so ma chuan a mu a din ilo mu ve em mihring ram hnuai lama tlan lu ni om tak ka mu in ka ria so ma chuan ati a ka mu om ka hremi alo ti in dina chuan alo changa an motor ke thebri bok an hrele ta an motor chu an ti dinga tun rum chu a ke pani a cheto nge nge a perek bok chu konglai a chuan alo om le a so male dina chu an thil hai khop maya beidon mel setin an thian te om na lam chu an pan pheya ngatinge kut longa inon ho a khonge motor rudi chuan so mate a mu rual chuan alo ti fata perek bok male tlan zui ngai na om to lo so ma chuan alo ti a chuan engtin nge kan ti ang remi chuan alo ti fata ka hre to big lo ti hian khowar kan nga kanga tanpuina kan zong to mai aniang chu khonge rin a hi so ma chuan ati a kan in thiar lok ati a ma se hei darkar khat zet athang to ka ngai a tha to lo te mai ania rebeka chuan alo ti a rina chu darkar khat dang aliam le nu po chuan aron lakir talo chewa an mang ang hlom to khop mai izong mai ang u kimi chuan alo ti a zana hian mo athim si a engma eng kan nei bok si lo naktuk en lama ti zok ila rudi chuan alo ti ve thunga ma se engtin nge tu na hian a om ti po kan thre si lo hetia khowar kan nga top chuan kan ril ru a om reng don tho ke chu tu na hian zon ngal ka du dina chuan alo ti ve thunga ka motora khan tos light chu pakhat a oma ni e zan in la la azon chu a tha e
ma se kan vai chuan kan kal thei lawang dina kimi le rudi te kha tuna kan omna hian lo om se motor aron tlan thut pala tranpui na lo dil turin kei remi rebeki le hriata te hian helai nai vai hi kan han en thuak ange soma chuan alo ti a an lo pompui lom khopa soma te pali chu rina zong tur chuan an chuak ta a rebeki chuan soma kuta chuan avakaya soma chu alo phusok nge a som ke chu ka ngai a tha thei lo reng chuan thil pakhat peret kan chila khan thisen ni om tak ka mutelasin rebeki chuan alo ti a keipo thisen ni om tak chu ka mu asin ma se lungai su ibula ka om thlatalom ti pa chuan soma chuan alo ku a atopa chuan soma thazar noya a om le ta thlamuang tokin a in hria a tiang em a thlamuan hi ala hrengai lo ma se an thian te motor bula omte atang khan thom an thetlat mang ang taka aw thom ani nge a arangin an tlan le ta ma se an thian te pathum ero mu tur an lo om lo motor banga thisen akai loi mai boka chung thil an han mu chuan an ham hai tlang hle mai oi kanu kadu thailo khoya thisen zozai nge ni ta khonge dina kimi le rudi te kha an om tak rebeki chuan ati ngala hriata le soma po chu an thil hai dun khop mai rebek khonge remi hriata chuan alo ti a ka hrenang in kal dun char ani lom ni rebeki chuan alo ti a hriatan a chan le don lai tak chuan mei semang ang aw thom an theta remi o chi ani le ngala soma chuan rebeki chu akai lopa o lo chuat na lama chuan atlan pheipui ta ngal bora hriata chuan alo zui ve ngal vata thui an tlan man lo remi le mi pakhat silai keng lo ding don hi an muta a engti ziange ni ta rem ibole ding khatunge rebeki chuan ati ngal vata kati pal lutuk kati mang ang cheu a ni chin deuh lok khan sakap turin kakala mi pakhat le lo let ba mai hi ka mu a ka han en chiang vata alu a hliam alo tuar chuni in kan in lama ka ku pheita a ka thei angin ka boipui ngala aron har thuta somate ka thiante kongpuya an om ti te mai hi aron soya ni khoshelovin a om zui ngala somate ati ta ka khan midang an la om ani ringin karon kal le a in thian nu nen hian kan in supal alom le tunang huna te enge helaya in ti renga helai mun hi aral muang lo asin mi pakhat chuan alo ti a ni e hei solai dewa son perek kan chil pala kan motor ke a chetamaya Christmas sol mang turin hei rebeki pu te huana hian kal kan tumani kan thian pa rema in thiar turakal aron let tamia lova mun nia in thenin rema zong tur le motor bula lo oma motor lo tlan a om thut ta ka tranpui na lo dil turin a then kan in da bokani reipo kan la zong man lo ti in kan thian te motor bula om te lam atang chuan thom kan theta thuta arangin kan leta ma se motor banga thisen kai nuai bak mu kan nei talova chuan remi au thom hi kan hria a kan ron kal le wat ani hi tunge ini a helai mun hi a him lo iti kha enge om zia soma chuan alo ti wata afa poi em a chele tanta mo kan in son ve nge angai to ang mi pakhat silai keng chuan alo ti a enge isoi om zia hi a chele tan iti chu enge om zia khongain min han thil chiang ta che rebeki chuan alo ti wata ma se mi pakhat chuan a chan ma in thalmu hi aron thlok fuwa a hriata thin nuna tak chuan aron fu a ka po chhon lovin hriata chu a tho atop ngal pi mai ani oi karei hriata ani theilo rebeki chuan alo ti a bokru le akhan bokrang rau mi pakhat chuan alo ti fata thalmu pakhat aron thlok le a leya chuan an bok ta far hloma minute nga vel an bo nu chuan thom an hriat chhun zom tak lawa chuan an han thowa hriata lam chu an pan ngal vata ma se alo thi fel man to a local ru kan in panin ikal phodang u helai mun lo om zia chu kha in remai po nilovin in mit ngein in mu to kha kalpa in kan soi phei don nia kaming chu rama ani a solai de umaya son kan chenge rama chuan alo ti a rebek tunge ani po kan resi lova kan sui ngot donam ni hriata ruang ko pa chuan remi chuan aron ti a remi atong zo chi ati chuan mihring lu hi
remi mazon taka hian aron let tabal mai le remi chu arak tuara aluak tangal bor mai chu tiang ema thil rap thlak chu ala mungai lo so ma chuan lu chu aron en wata dinalu nge ani ti a hreta rebeke po chu kil khata alo ding khur zoi zoya min zui don nge don lo soiwat teu min zui don lo chuan hei ai rap thlak hi in tong ang ti ka soingam tin min zui don lo ani chuan in sa seng wat ka du ania rama chuan alo ti a som eng tin nge kan tiang kan zui mai don em ni rebeke chuan alo ti a du thlang thei kan ni to lo i zui phot mayang u som chuan alo ti a rama chu an han zui ta a kan in ala hladeu boka tuna thil rap thlak tak ti tu chanchin kha kalpa hian ka hrilang cheu rama chuan alo ti a soituma aka a an lai tak chuan remi chu mi pakhat hian aron sutluta chor mai le lalpa le rudi iledamani mo kavalom te reng em rebeki chuan alo ti fata rebek dinale kimi an thi ti ringot hi rudi chuan alo soya engtin nge an om khoya nge an om rebeki chuan alo ti le fata ka hrebik lo kan pathuma kan din lain dinakha thalin aron kap thuta kimi nen chuan kan rak rual ngal thota kan thei to pachakin kan tlan dona ma se kimi mang ang rak thom ka hrele ta vapui po ka du'a ka hoile ta ma se kalam panin aron tlan le tan to si chuan hei tuna ka mulol chewani hi rudi chuan alo ti le a kal thoi te ang u helai mun hi ka kham to tak zetani rama chuan alo ti a bek hepa hi tunge engtin nge in bula a om thei rudi chuan alo ti fata tranpui tu tha ani hi chuan helai muna thil thleng mek hrechiang tu hi ani boka an in lam kan pan mek ani rina po kha ama hian a mu a in lama chuan a en kol mek nge asin rebeki chuan alo ti a kan soitan nga lange ama chuan helai muna hian in som ni don chu kan om ve thina tuna kan then om chi a om ve te hi an chhungkua in an fapa kumriat mi chuan zan khat chu a that vek maya ama la chu ala tlan bo zuya police ho po in an zon ngial pon an muzo talawa ma se ni tin ruang an char ta si a in atlema wang chuan a chenga te po kan tlema kan mang zo tak ngial dona kan hriata wangin aladam chhun te po chu om ngam to lovin an pem ta veka keini ero hi chu tuna kan lu lai hi kan pi le pu te atanga kan ro chun to ani a chua san chu du viau ma ila kan hre pha a tin tuna hian kan u nau pathumin kan chenga he khwa hi chua san ta po ni ila kalna tur mun dang kan nei chuang lova mak deuh mai chu he tualthah tu pa hian voi khat ma min la tlo ve mi alo ti chuan tun thlengin he tualthah tu pa hi an la mu zo ta chuang lova akha tokin ruang po an la char zeu reng ani tun thleng po in rama chuan atita a soi zo rual chuan ramate in chu an thleng ta a ramate in chu pon lam atang chuan a sakna arei to ti a hriat ngoya a kailon then khat te chu abal to hial nge a ramate in bula chuan tu ma lu to lo ti hriat tak hi ading lam le veilama pathum ve an om boka ramate in chunga an han lu chuan au naute ni ngei tur pani chu cho an lo ei meka kha khoilam mi khwal nge iron hona ramate a mu rual chuan a u chuan alo ti fata hei kan mi sualan alo ti buai rep te an ni hi then khat te phei chu a that hial to nge asin rama chuan alo ti vata rebeke chuan asana alo bi vata zan lai dar ni ani a tunang huna cho an ei chu mak atiru khop maya ma se engma asoi ta chuang lova rama rina chu kavan mudu ve ka mungal mai theangem reme chuan alo ti a he in an lu don atang to khan aril ru a rina lo chu tu ma midang an om to lo ani o mu thei to e a hliam na vak lova na chok na in ka chiu mu hi la aron har hun chuan a thawak to ang hei ka e kham chia ka lo hruayang cheu a u pakhat jok chuan alo ti a akut asil soka remi chu in chunglama a chho puita a awa hoi hom lo thlak tak em local ru cho hi lo ei ve ngal ro a u chuan alo ti le a rebeke chuan zinga tang khan engma al ei mu mal lo ti a hria a apum chu ari ruka ma se an zawai chuan an ei chak lo thu in an chang veka e taka ka u
puti ka hian naktuk hian a workshop a hong ngem le hei ka thian te hian an momo a I phone sak thei ngem rama chuan alo ti a Rebecca chuan an u nau pathum chet zia chu alo chik ru rana an hoi homin an fel atiru khop maya ma se ngai that lo ru na ero aneya chu ramalam a hoya piang hian alo en le reng zela tuna phei chuan abula thut tumin aron pan mek nge a ole hei ka I kham chia kan phone sak nga lang cheu ti pa chuan a phone nga la awa poi ve o naktuk chu a in hong don lo ani chu atuk le a in hongang in cham rei deuh angai ani mai ati chun zom nga la ni e ani mayang chu kan chunga that in chuana zonga hian kan lawm lutuk so ma chuan alo ti a ho lutuk engma tham ani lo hi ti in an lo chang le fata Rudy Raman Rebecca ati dan so kamit ati kham riau mai so ma chuan Rudy chu alo thil rusu su a eng tin vak ma awam po ka relei nem I huat thu I pe chelutuk Rudy chuan alo ti sam eta remite po in chung atang chuan anon chuk le ta chi a rem engerin a chua an to azia om deuh to em Rudy chuan alo ti vata o liam eng vak ma atuar lo tuna tak chuan amu hil ti in remi chuan alo changa ti khan in du dan danin in om don nia ke ni chu zan lama na thok thin kan ni a kan na a kan kalsan photang cheu aron ti vele ta a an han mu fel te a so ma chu sitting room thut thlenga ariaka mei che ho ero chu chauka chuata an riak thunga nileng mai po nilo zan khuwa a an thil ton te rep awang te an chau lutuk awang te chuan Rebecca chu mut chuakin aron zem chei nga la a ching diara amu hil don chia ti chuan thil ui le thang huam hi thli hian aron benglut ta thlat mai Rebecca chu a wak tuara ma se a thian te chuan reve om pon an lang lova amu thei thlot lova a thau ta nge a aril ru a rina a re chuak zoka chutia amut thei tak lova chuan enge a an to ti riat tumin rina omna lampan chuan akalta a rina chu alo lamu hila a chala hian lian tok takin adur pupa Rebecca chuan apan hnaya apuan sin lain a khu phak lo a om hnuaya chuan thil in rin ang deuh hi a mutatlat mai apan hnaya apuan sin lai chu a hlipa a ngonga tanga adul thleng chuan thuina hnu ma alo oma chu thil chu enge a om zianita ang le rina hi an zai ti na ani thei mayangem le zai hial ngai khopin mo a hliam angai tu ana a heng zo na te hi alo lut zunga rina chu apan hnai vata apang a hande chuan alo hik veka a khuwa asik ani aringa a kor chung hak lai chu a phel soka khumbula tuya chuan a chi a rina chal chu ade sakta a minute nga don ade saknu po chuan ala vot renga Rebecca chuan makati ta hiala chutia chet po a chet ei tak lawa chuan angai a tha thei ta thlot lo amar chu a han dek chianga pakhat te ma a phuta hau lo mai chu mui am zia chu rina hi a thi to ti na ani Rebecca chu launa in a tham nga la amut dona thil rim chezet a riat te kha mithi to ruang ani theyangem ramakhan dot a soi chiang khop mai heng thi na zong hi an u nauti ani chiang lutuk mi lawa anin son chu sup laya in ro chun ti vel wanga an chu san ve lote he Tualthah tu hi an ina ala kal ve ngai mi lo te kha thil thei ani lo midang kai tho fata he mun hi chu san ngal angai ani Rebecca chuan ati a ni chung love anung lam atang chuan o pakhat chuan aron ti tamai le Rebecca chu a hoilet fata rama u aloni a heng zong hi in u nau thil ti vek tiro engwangin nge in ti Rebecca chuan alo ti vata ni chiange mi tha hi kan thi sen hian a than nan to thlat atin ni kongpuya perek da in an motor ke kan ti chiat saka kan that thin kan du ain thil in hrenem ma to ingai a thalo ti karing sa renga kan ina in non lu phat khan I mit meng atang khan kalo hrengal mai nang hi tha masak berche kan tuma ma se raman arem ti tlat lova tuna chuan I thi ngei angai ta kan thuruk zong I hreto tlat ti pa chuan akor ipte atang chuan chem aron phora Rebecca lam chu apan pheita a Rebecca chu alo lein ring man si lo chuata chuan a bo thuta a
a chem chuan vi tumin tha a han la te a i mui han it om zia hi ka fo phot lo che chuan ka that thei lo che a chan po mithi to ruang chu a sexy to lo tlat ti pa chuan rebeki moya fo tum chuan a kun niama rebeki chu amang ang ta kher mai abul na ya man ro chu mai tur a om takin ti in a kut chu a vai vak vaka tubo a khoi fu ta hlau mai chuta a thanei zong zongin ron fo tum tu pa chu a beka a han hem ta chor maya voi khat mai po adu tok lovin voi thum lai a chu a tuna chuan a thi chiang ta khop mai kongkalama pen thom a ria a bi ruwata ma se soma aloni ti a ria chuan a thohuaya soma chuan chutia mi paruang thi sen ne na in chia pia noi mai a han muthut mai chu arab angreng khop mai rebeki abi ruk na mun atang chuan alo chuak wata rebek ngati nge ni ta tubo nen rebeki a mu rual chuan soma chuan alo ti a soma heng ho hi an ni hi kan thian te thattu le midang tam tak thattu te chu perek te he ina min hruai lu te po kha an ruam man sa vek ani ioi lo chuan rina taksa so va khoi chin ta che rebeki chuan alo ti a soma chuan rina omna lam chu an pana rina taksa chu alo vot thlur maya tuna chuan a chiang ve ta khop mai kan thian te dang kai tho a helai mun hi kan chu san wat angai rebeki chuan alo ti a kan thian te tu ma an om to lo in thoma hian ka hara in ria na lama ka ron phei wata ma se tu ma in lo om ta hau lo maya ka ngai thalovin in chung lam hi ka ron pan ta ani so ma chuan alo ti a awa poi le zel em eng po chuni se in hnuai lama chuk thla photang rebeki chuan alo ti a in hnuai lam an thleng thla chia ti chuan thom an theta tlat mai arem chang lai laia chuan an biru ta nga la rudi chu man mo em hian in chunga tangin pon lam panin aron tlan chuaka rama chuan silai keng chungin aron zui nga la silai puak ridur le rudi mangang au thom chu an hrezuya o an vanun rong te reng em rudi le zel po mo rebeki chuan alo ti a rama chu an han ngai chang le te a ma se aron kir le ta lok lova mei che pakhat in nit fai ri hi an theta tlat mai an han zong ngal ruaya trap thom an riat na chu bathroom lam ni in an ria a bathroom chu an han naya bathroom kong kabul an then chuan remi ani ti an theta a bathroom a chuan alo in kalkhum alo ni rang deuin remi kong hilo hong watte rebeki te kan ni e rebeki chuan atinga la ma se reme chu a che son ei lo ti an ria a avoi ni na tan an han kik thale a engtin nge rebeki te in ni ngei ti ka riat thayang reme chuan alo ti a ele rinaya chilbur rebeki chuan alo ti wata tuna chuan a chiang ta remi chuan bathroom kongka chu aron honga rebeki le remi an han in mu chu an in ko a an trap dun hom maya ma se an omna lai chu aron thim ta thut mai reilo te a aron eng le a ma se rebeki a om ve ta mi lo pon lama chuan rebeki tre thom an theta tlat mai tuk vera chuan an han dak dun deka mi pakhat hian asama lo nukin an malama in oma chuan nulu alo tum ani soma engtin nge ni ang rebeki so kan chan chu nge angai a chan chu alaka hian bat ka ne ni remi chuan alo ti a chan chuak done enge alaka bat i nei chu min thil watte soma chuan alo ti wata kapa hi achinga fa reng an nei theilawa kum som set an in nei nu apo fa an la nei thei chuang lova kanu le pa te chu an in then pha tange a kanu chuan pasal dang an nei le a ma se ka pathar chuan zan khat ka mu hi lai min ron pong sual tamaya karil ru ana ema kapa hi a thi in ka thi ta hlur maya chuta tang chuan a chak na hri khlak nan min mangta sia rebeki hi ka thian thatak ani awangin thil engkim ka hril vek zela ka pathronin min ti dan a han riat chuan min thin rim pui khop mai kan ina chuan aron riak ta fo nge a aron ria phei chang hian ka lawm thei ema a chan po rebeki nen kan om chuan min ron bei sei ngam lo ani ka tuar thei to ngang lova ka pathronin min ti dan zong hi kanu chu ka hril ta veka ka hril ti chu ka pathron chuan alo ria a zan khat ka mut lai chuan min ron rek tamaya
trong thei zep zuap lutuk ti pa chuan min rek nget sau sawa ka thok a buai tana rei ka dai to don lo ti ka in hre tho chama ka thi hun tur nga mai bak ti tur ka nei talo ma se pon lama chuan police motor ri ka hreta tlat mai ka paron chu a in ring man bik lova an man ta a rebeki chu aron tlan luta ka lo kwa a minute khat po in police ho hi ron tlai se chuan ka thi ang remi chuan alo ti a mak deuh main zan in hi kamu hil thei mi alwa ka ngai tu ana a I cham renga ka ngai a thalo hle a I chunga har satna a thlenga ni ka ringa police phone in kan ron kalri stop mai ni hi rebeki chuan alo ti a usom rebeki kha om talo se chuan minung kani to hau lawang chu wang chuan kan chan nge angai ani remi chuan ati chhun zom nga la keipo in kanun na ai po in ka hmanga yasin kan chan chuak nge yang ka tiama che so ma chuan alo ti a rebeki chan tura kongka anan hong chia chu so ma chu chemkeng rama u nau pa ni tur khan apuma a chemken chuan aron vit tamaya remi chu tukver atang chuan a chuak ngal vata engtia thui nge atlan chiat po a hreto lo remi chuan zui tu anei ti a in hrenga la mangang takin ama aya chakin atlana ma se a theina le chakna in atlin tangang lo ron zui tu la chu aron nai tel tamai tlan zel po ni se aron phadon tho ti a hriat awangin biruk na tur mun azong ruaya van nei thlak takin thing korong a mu a ama leng tok tur lek hi alo ni le ngal chu muna chuan alut ta a thingkor tlema changle zum lai deuh chu in ven nan a pot thla a zui tu pa lo nga chia ti thei anei ta a zui tu pa thom chu aron nai tela thingkorong zone aron thlen chuan remi chuan a theina zong in a thing hong po thak khan a vit tamaya ala thilawin a hria a vit non le mola rap thak awa in ti em engtika ma ati ngai lo tur tual chu a that ta a mit sula a thidang ngal tamaya rebeki chu dokana hian akut leke phorsak hian an muta alampana ramalo lut chu a mu a engwange hetiang thil hi keima le ka thian te chunga iti enge ipoi kan soi rama ron lu rual chuan rebeki chuan alo ti fata mi tha hi kan thi senin a than nan to a mi that loin kan om thei to lo hei nang chu iwan nei lawa kan mel thati zong tak ini lawa iledam ani hi chuti chu nilo sela chuan I thian te dang ang bok hian I thina arei to ang rama chuan alo ti a nun rona po anun ron thlak ber ome nangma wang hian kadam chunga ser nung re thei to lo tur ka thei ngil to lo tur ka nei pha don ta si ka ring nun zong min ti chiat sak vek to a chu wang chuan tuna hian min that ve ngal mai ro rebeki chuan alo ti a that love kanupui ni mai tur te chu ka that phal te ulo mai ti pa chuan rama chuan rebeki chu apan na ya engtika ma inupui kan ni lawanga nangpo engtika ma ka pasal ini bok hek lawang rebeki chuan alo ti a kan hria ang chu ti pa chuan rama chuan akor chu phelsak atum tamaya zan in hian mangai na par kan tlan dun anga lo thei lawa kanupui ini angai to ang avanuam don em rama chuan alo ti a chuti chu min phuar na hi min han phel sak fatte ka kut hi ka mang thiam te mai ania rebeki chuan alo ti a I thu ve ka lawm rama chuan ti pa in a phuar na chu a phel zo chuan rebeki chunga chuan a bok ta a rebeki chu tranpo atang pei talowa tin tang turin tha reng anei to lo ado tat topa kong khar lama chuan thom an theta tlat mai so ma hi theile theiloin apum dom chungin aron luta chuta rama chuan nang pui ro hi I lo la damani mo local ro I bial nu kapong sual lai hi ron en ta che angai le lo ka tha phot che angai a chan chu min lo ti boi palang ti pa in so ma lam chu apana ma se so ma bul a thleng don che ti chuan rama chu ading chota aka atangin thisen aron chuaka anung lam atangin vittu an omani anunga vittu om chuan voi khat vi mai tu tok lovin a vit non mola misual chuan chet sual chang an nei chok I sual man I mu ani hi meidila kalro ti pa in rebekai chuan a vit non mola
chuta soma lam chu aron pan phei le ngal fata soma ikal theyang em heta om reng hi ati chi lo kan chua san fatangai pahni chu ka that nge ya ma se pakhat ero kha chu a omna ka hretalo alo kir le thut theya zoi muangin kalang o rebeki chuan alo ti a soma chu alo buve ngata an in ko chuak ta a ram hnuai lama theile theilawa an kal lai chuan ni kho hrelowa remilo let reng chu an muta a rebeki chuan apan vata amar phu a han deka ala phu ti a hriat chuan a han soi nok noka lau mel takin remi chu aron thowa ma se rebeki te mel a mu chuan a tho huaya remi I thamo I har chiang em he mun hi kan chua san watangai ania ramate u nau pani chu ka that to a pakhat ero kha chu a omna ka hrelowa min ron beile thut mai the ani kan kal watangai ti in man mo takin rebeki chuan athi a chuta remi chuan pani I tha to chuan keiman pakhat ka that ve alom chumi om zia chu kan zalian ta ani chu abianga lawm na mit tui luang chungin rebeki chu akwa vong fonga rebeki po chu tiang tho so mapum atang chuan thisen a chuana sat em awangin a chaw to hle maya chu chu rebeki chuan alo hrethiam thuain leya chuan rem takin amutira a thisen chuak ti top turin a boi pui ngal thuai thuaya soma tur fan ro I thale vat don ania I tel lo chuan kadam zo lovang ati mol maya chuta remi chuan ti khan lo om ula kong pui han po ka tumanga min tran pui thei tu tur ka han ngai fenange ti in akal zui ngal maya rebeki chuan a thian nu kal liam tur chu beisei na sang tak nen a thir zui vonga amangai somalu chu amal chunga da in duat takin aku hle mai boka remi chu darkar khat zet akal le nu chuan kong puya a chuak ta lol mai reilo deuh anga nu chuan motor pakhat hi alo tlana chu motor khal tu chuan remi a mu rual chuan abula tak chuan aron dinga atop ta